ดงจูอาสเกยทาระจวนจวงอินจูไลมุนจูอาชัวสันตาลิติลมาร์เทนจวนเจ้ายันจูอาลาที่เกรงทว่าเราปุยเดียฝักไอจวนอเมลเชียดเจียเตอสวยชุนจอมเรงอวางินเจ้ายันโปอทินริมจันตัวมาเสดงจวนลิติลมาร์เทนจวนอฟิมทัวอสวยนีทูอินอาลาเบงไดเลเรียอาเทียนเตปนีเนนาวันสางหันเล็งควลเซกจูนวมอติเลจูมินูจวนรำหน่วยปักขัดอาวัตุมินนิชุงเซกัลไงนักเฮลวินกงอันโบซุยารำหน่วยชุงจูเองติกไลไม่ปอยน์ชูมินอโบจูเกรงบกเนนจูจวนลิติลมาร์เทนโปอปวาร์อามันตีร์เลยเทโลจูไลหุนาจวนรันนุงหลวมตักอันละตำเอ็มซุยเจ้ายันจูอินติเตอินลิติลมาร์เทนอมทินนะดงอโกกียจวนอันจวงกายเจ้ายันฮีอดูหุนาไออินติเลียนเทียไออินติเตเทยโบโจเตนเอาเตอังมายาดงโกกียอาอมไลจวนลิติลมาร์เทนทิกนาขัดจวนดงโกกียตาอัตโลทัดช่วยไม่เล่เจ้ายันทินริมจูไออินติเลียนเลียอาโอโรลลวมเซตนอารุมตะหุมไม่มาเซลิติลมาร์เทนจวนเองามาอังไอจวงลวาอาลติลุยชุนซอมแรงบอกจุดที่ไล่จวนรัลคาตาไม่เชโอโรลอันเฮตาจุลำปันจวนอันตานงาลาไม่เชนเอาปังปักขัดบลูเลียปาร์ตินอาฮิโลนีอินดงจวนอาฉันชวกเทเลเล่าไม่เชนเอาปังเตจวนลมถูอันริลาจุดที่ไล่จวนดงจวนทิลลมดังอันไหนตีอาเฮเลตามาเซจุงลมเนียอาเชียตจูไม่เชนเอาปังชุงเตอันโลนีแรงอันฟันูอาชันหิมนาอวางอลมทุสอยนจูบางลวินอาเฮจามจีบกว่าอันนี้ฮี Eagle Martial Arts Hall Member Great Eagle City มีเตนีอินรำหน่วยจีบายตะกตาดงจูฉันชวกตุระจันปุยันตุมฮาลบอกจุดที่ไล่จวนเอลดาร์ฟันุปักขัดจวนมีตู้มาริงฮาลริงดเหลาตูรินอปาจูอเหลาทุรอนเวทุงอาชันจูอันนี้เจ้าฮีอันกลันจิงดำขดชวกชุนันนิตัวอันเมลมาเตอายินอันละจักเหลาจอกบกเนนอันฟิมคุรเหลาอันนี้จวนอันกลันปุ่มปุยอันที่เวกเทโดนตะตาดงฮีมิสวนเหลานิตาเซอันอินเวงเทโดนเหลาติอาเฮจียงเลมาเซไม่เชนเอาปังเตจวนดงจูอันดุนนาเฮียลฉันชวกตูอันนี้ทูอินอเหลาเนียลเวตากาจวนดงจูอันริงเวตาชัตักเละทินลุงอินห้องตักจุงอินโดรินอันนารามจังอาช่วยชัวกจันปุยตูรินถูอันติดลัวอันบุละลาวเจียเตอินฟิลโลกินอันชัวตาอันนี้ดงจูไม่เชนเอาปังเตเละอูนาวนูเนนตัวลายเลียมุนขตาอันจวงเขาวะจุงใจพอเตจวนถ่วมดังล้ำตักมุลชาเลเลียนเจ็ดมังอินอันอินถ่วมทีนาอันลัวกิเลมเตลเวกบกซิตี้ลำปันินอันกัลเซลาตาจวนป้าเบิร์จวนดิซาร์ตอันเซียนมอนูเมนต์จันจินเตอโลฟิลาดิซาร์ตอันเซียนมอนูเมนต์จูเทเซอร์ปักขัดนี้อินกุมสังตั้มตักจูลูชัวลวะโตอันนี้เงเทียนชัดตะกอินเซียมจูอินกลันลีดาร์จวนซิตี้หัวมชูงาอันเทเซอร์มักดังลำเบิร์จันจินจูอาริลชุนซอมเซลาเทเซอร์เวนนสิลจูอลซัมตะกติเช็ดเทียนนิลวะกุมทุ่มดานาสิลเตจูติเช็ดอลซัมินทีนะจูอลูเทนหุ่นทรัเบอร์อันนี้บอกชุงก็เฮาซาเลลุนตั้มตักเตจวนเทเซอร์จูลูชัวตุมินจูสิลติเช็ดอลไลจวนอันจางทุกทีนะหุ่นตะกะอันเจชวกทีอันนี้ดงจวนจูป้าทุสอยเตจูไงนมอตีนอ่างไอท้าลุกเลไงนมน่าไอมาจวนเจเซอร์มอลไม่จวนอาริลรูอันเนซอกมานีอินลังจูเจเซอร์จูโตงเฮียตัวมาเซปวาร์จักตักเตปอินอันโตเวดอนอวางินตุนาอดินมุนอ่างฮิจวนจูเดียงอินจูตูจวนอัลโลทิงเทโดนินอินเฮจิอบิกโลไม่เช่นเอาปังเตจูจาวียนเนนอันอินโกมาจูนเอาปังเตจวนอปาเนนะดงจูทอมโนทาร์เปเวตูรินอโลดิลสักเรวาดงจูลมทุสอยนันทวมทาร์เปอินรินไอตักินอโลเลอินเมเพียนจุยกงลักาอันเรียนาเตจวนอีกัลวินอันเป็กเววังอินดงจูอลวกเดวบาร์บาราจุดที่ไล่จวนโครโคไดลรัวลินอันกลันจูอันรอนเบยทุดไม่เล่
heng ramsa ho hi ama a ain sual pui to te ai khan an la hlo vek zui Eagle family te chuan thei top chuin an be na la dong ero mei chenau pangte en kol turin mo phurna an pe thung pa ber chuan crocodile lian ber chu a tha ta ka chuan adang te po hlawin an tlan dar le a ti chuan in sual na hun chu a top ta emo an ti man to ma se a aya hlom dang ron thleng le in an ron hual le tuam mai an leader ber le a fanula hiaman tuar to bok nen an che hlei thei to lowa chuti lai chuan dong ron che chuakin midang te chu nung tol thuai turin a hril hloma chan chuak turin a power chak zetan mang chuaka reilo te a chungram sa te chu an thal pheng phunga crocodile zinga an boss berero adang ho ngot ai chuan a thi harin chak deuh ma se chu po chuan dong power chu rei tak adol zo bik haulo Eagle family te chuan makti zet hian an lo thir renga chu tiang tluka power chak chu ro puian ti hle chu mi rual chuan engtin emotak atana thil tha ti saka rulet ve nge an tumta ani mei chenau pangte chuan kong tluanin dong chu a fak chhun zom sela mutluk po arem lo ani ber chu tianga an zin kong an zo chhun zom reng lai chuan an be sei aya ma a ram nuai tri biome zet chu chua sanin khopui an chuang chuak ta Eagle martial arts hall a chuan an luta chulai hun chu Danwang city bulnai loka ania khothlir nuam tak ani nge the great desert ancient monument chu thalir lai taka ania dong chu Sandy Sea le center of desert ta akal ma zong Eagle city hola chena tur mun an pea mei chenau pangte po khan zawian chu in khwal telim nan mangin a hlim ve le nikhat chu Eagle team te mel marlun te chuan an ron pana luwa sin chuan Eagle family head in sualpuya aron chauta riap mai le an pa ber chu chakber turangai ania amai ro chu Eagle tribe te hi power chak tak nei mi an ni lem lo awangin in sualna a chuan chaklova an salatan mai an hlau thong le chu ti chung chuan an pa ber chuan chona chu ala pom lui ve thawa final be tila ne na an chan ma chuan chapo lo turin a hil zui ve zat po chuti lai chuan mei cheno pangte khan a sai ro kher mangin lua si chu aron per tapop mai le thinrim zet hian no pangte chu bei ngal an tuma ma se dong ron thlengin akuta amana a pai thu top mai lua si chuan anau te hna bei turin thu a pezuya ma se dong chuan alo vom thlok nol mai le lua si chu ala tong chhun zoma wangin dong chuan aron nek vele sia mai bok dong chuan Eagle family head na chuan an zinga a om chung chu an tana a tho tur thu hrilin an thla muang to hle Little Marten point helai mun le Eagle tribe te zu chu nuam ti takin alo chen ve boka chu ti lai chuan an pa ber le a fanu upazok te chu atu ka be til lo thleng tura an rilru abuai hle thung a chan ber po an mel ma te chu an powara chak sia nena an chang thei donin anin hretlat lo pa ber chuan a fanu hnena anau mei chenau pangte khruaya helai huna tanga tlan bo mai turin an hrila pakhat la in dong hnena tranpuina dil mai a that thu alo soi ve reng bo ma se pa ber chuan boina siam sakareng chu a in tharun om ati ve boxi atuk maya apa boral tur an ngai tua aril ru a hlau thongin amang angle tra mai lo chu ti thei dang an nei boxi lo ti chuan apa chuan be tilata na in pu cha turin akal san ta ani atuka an melma betil pui tur chu advance form creation real power kai to an nia dong point engtianga Eagle family te hi tran pui tur nge niang tin alo ngai tua muk ve hle bok chuti lai chuan kongka kik thom aron ria an clan master fanu upazok khalo ni in thupoimo tak soi tur anei ti alo he thiam ngal
thil dang soi kual loin beidong zet hian dong hne na chuan tranpui na aron ngen taroi mai le a tranpui theidon ani chuan eng thil po ngai se a in huam thu soin a taksa hlan mai an tuma ma se dong chuan a taksa hlan kher angai lo thu le a tranpui hlom ngei tur thu a hilta ani him le lom em hian hmeichhia chuan a kwa zui cheng ngal ma se chu tiang taka an che mai chu a zak le hnu bok si lom thu soin rang takin dong room chu a chua san ta ani a le lama lua si point apa hne na a hliam te chu entirin a lo zual ko ve mek boka dong chuan a kut a me sakna kha na ti ema wangin dong kut le ke zong ti tlia vek chu a thu pui ber ani nge apa chuan be tila hne na an chang ani ngat chuan dong chu an sal ala ni tur thu soin chu an phubalak na tur thaper ani bok atu khua lo wara be til nei hun aron thlenga igal mi puite chuan an mel ma te power chak zia an huin rem hun tuk zetin an hlawa an mang ang ani ber dong ron tong chuakin eagle master hne na chuan betil chu thi thlenga in sualna life and death betil ani sia fanu pahni lai en kultur anei bok nen ama zok in sualna tel turin aron dil ve a atira chuan master chuan an mi khwal mai ani awangin alo nar khomoi ve takna a dong chuan a hnial lui tlat awangin le a fanu in teltir mai tura angin ve tlat awangin dong di na chu a phal sakta ani ain sual pui tur pa chuan deu so zet hian chaklo sa in ngai turin alo hil zui zat boka apol te ho point chapo zet hian dong chu chaklo tura an da ve ngal bo dong chu an tong chuak ve a hetiang betil tlak tlai lo zeta hian apa te ang pui tel angai lo thu soin ama aum chung chuan apa kher ngai lowa ama lek point atuk zal vek thei tur thu a soi ve bia mai le chu tiang taka in ngai nep na chuan atum pui pa chu a thina ti rim zual hle in sual tranin anin hnek na power chak zong po a in tluk tlang hle bok opponent chuan sky hammer expulsion technique mangin aron bolea dong chuan mental power mangin olsam zet hian alo in veng vele thei tlat dong power he chiang hek lo le ala phang lo na samai hammer of life and death techniques aron mang lea chu po chu dong chuan blasting technique mangin alo ne le zok boxi thin rim zet hian ram sakol le lo zeta ain siam le ta thisena tui halna nen dong chu an bo zui le do na dong chuan golden inscription gate mangin an fum zui le a thei to pin lo do ve ma se a do zo ta lo adel bet tarop mai eagle tribe te chuan an hne na chan chu lomin an audur dura dong ming po a thazwal man to hle ma se golden gate chu aron ke dar ta chuai mai le opponent pa chu ahma ayaram sa lo zoka le chak zoka alo in siam reng to dong chuan heavenly golden spear techniques mang chuakin giant python nen an beizui lia atopa opponent pa point an ne ngang lo ani ti apum veta ani eagle me puite chu an hlim hle a opponent pa chuan an hnung lamatang blade tual mangin aron beizui lia ma se dong chuan eng uala alo ngai sak to lem lo ni in alang ti chuan eagle family te chuan hne na changin an thla tu te atanga an ro chun to eagle martial arts hall chu an hum him le theita opponent te chuan hne na an chan zo tak lo awangin eng tika ma an ron ti buai to lo tur thu le eagle family te mu phaka an ron lan to ngai lo tur thu an soita ani eagle family clan song te chuan dong power chak zia chu ro pui ti zet hian an soi ho luaya kan thil mu le kan hriat te hi soiloin kan theilo an ti ani ber dong chu an chandam tu ani miawa wangin eagle plana chuan a hming a chuai le to ngai lowang dinner ei turin an chuak khoma ta chuan lindong mel mu tur a talo master fanu chuan mu tumin a room lam avapana a room a po chuan alo to reng lo
Little Martin po alo ti tau bara Eagle family le mi puite nena thana thu asoi lo wangin alung oi thei tlat lo chuti lai chon Eagle lal fanu aron lang hlol mai eng thil nge thlengta dong nena chuan alo zot ngal zata dong chuan Eagle family te tana phurit siam le ti buai renga du lo thuin alo chang ve mai bo Eagle family dang te po ron thleng chun zom ve le in thinlung taka thana nen dong Center of Desert lampana Treasure zong tura chuak chu an thlir liam ta ani dong chuan a UN pills ken lai chu da tha in Wooden piece a chara thuin ziak chungun takin an en wanga chuta inscription in ziak te chu a power mang chuak mewin chiar an tum le thina ma se ridim in ziak chu a hrethiam hlei thei tlat lo pai mai lovin tangkai na anei tak mial hunak man tura anda thale ria atu ka chuan treasure mu ngei tumin Center of Desert lampanin a chuak lea kalkonga chuan purple cloud fruit awa fu hlol mai ara te chu an lowa chuti lai chuan mi pa pahni an ron lang le hlol mai le chu mi te pahni chuan kaltir mai an lo tum hau lo dong chuan zoldo tak hian desert takal tura city paltlang an dil lea chung mi te chuan 500 UN pills an demand baka elixir fruit alo awangin an lavo hrep zui chuti lai tak chuan an bul hnai atlang te chu aron chea lei te chu aron khurdur dura mi pahni te chuan dragon apes ani ngai ringin hlau thong zet hian an tlan chezui ngal Little Martin ve thung chuan tun hi demon apes transformation le na practice na hun thatak ani thu rilin lompui na thu asoi chun zom zui demon apes transformation chu power chak tak le achak na te chu engthil mai in akhum zo lo khop ani nge a ataksa te chu rol le sang tak ania a mel ringot po mido izeptan chuan thidanga tluk na tham khopa tri bai ani bok chu thil chu dil thisena khat so bor sa le eng sen ruai bula ania ama chu a hlawom ema wangin tu ma rengin an la hungai lo a orol te chu hremhmun ang mai rap thak ani nge